Tooth fairy hi in lo sheve to chinem ishiat ngei karing Halloween chanchin hlau omzinga po ala chin hlea no pang la si thun thu ate shiat dan shang shang in lo sheve to chinin karing no pang te chuan an habal chu an lukham hnuaya an da a chu tooth fairy chuan poisa thir nen te alo thleng sak chin chu no pang shiat dan le oi dan ani Puitling ero chuan no pang ti hlimna na thon thu phwa chop mai anga kan ngai thungang ma se tooth fairy hian alang lo lama thon thu du om lo zet mai lo nei renga chanchin thim lungchhiatthlak le rapthlak taka lo pai reng ani film lo om deuh darkness falls ti kha in sha em kha po kha he tooth fairy chanchin atanga lak chwa hi alo ni renga tuna chuan chanchin lo om em mai chu ka han shilang cheu kumsang kha zariat somthum paruk vel khan Australia chimchak tuipui kama Port Fairy ti khwa a oma he mun hi atira chuan pem thar ten ma an son dor theina mun ania eizon na tura tama eizon na chazok beiseya pem lut po anom nok chin reng ani tuipui kama ni awangin sangama na eizong an tama chu chuan an khosum cheve la ti tama kho in tawdel takan nia har safal le boipui ngai fal angkha anom ngai lem lawani a khomi te hi thirdeng ti te tuipuya eizong te an nia kumsang kha zariat somthum paruk vel khan Sani le Matilda te nu pa poin eizon na chazok beisein he khwa hian an ron pem ve a maso na tharan nei nge yan beise le a Sani hi patum ruk le thokrim tak taima em mayania Matilda chu bekeria athok china nu fel le zaidam em mai nu nem em ani annu pa hian anin mangai em a Port Fairy a hian nun bulchan thar turin beisena sang tak nen an lo kalani ma se tuipui kam chu chen na ata na him lo em a chiat na shang a thleng na sa china thi na po a thleng fo china ni January ni som pathum kumsang kha zariat somthum paruk khan thlipui na sa taka thoka hweling long lian le ropui tak guiding light po tuipui phone na salut tukina lena tuipuya apil bo mak mayani record ta lan dan chuan Port Fairy khomi le sa mi som panga anthia chungzinga chuan vandoi thak tak main Matilda pasal mangai em Sani po atilani apasal la chan nu hian Matilda chu amal ngoya aril ru ana a amit tuya tlareng chin ma se kek siam chu athiamin nuamati ema aril rulak pen nan ke kasiam reng china tlemin aril runa le she ngoi po chu achok jang khai ve deuh china ni Sani nen khan fa an nei man lawa wangin fa ot chine mema an khono pangte chu adwatin a mangai chine mema du sak takin kek tui tak siam sak chin no pang habal thar te tan chuan ke ka siam sak china chu an habal lom na le shiat reng na ani no pang te nan ngai na a naktuka ka ha abal ve to ang Matilda ke ka ele don tin an habal hun tur te hi an ngak hlel em china Matilda kek siam tui tak ei hun mal chu an ngak lel chin chumia wang chuan an khomi te chuan Matilda chu tooth fairy tin an kau pha hiala tooth fairy ming chu aputa ani nu le pachen khat chuan no pang habal ne na ke kalo pe chin hi makan ti dewa ma se Matilda chu mi chatak ania no pang ti hlima du wang ani ti sha in an fa te ber an lima wangin an pom ve maya ngai chat lo na an nei ngai lo khwa lo om rei to te Matilda lo she chiang to tu te chuan Matilda thil ti hi cha an tia an thlo ple china ma se pem thar te chuan an she thiam lawa rin hlel ruk na an nei chin ma se kumsang khazariat somli khovo lai tak chuan zan khat chu thil poi tak maya thleng le ta hlo maya Matilda in lighthouse point a ding chu na sa takina kanga akang chede uvek an soidan chuan no pangta na kek asiam la ya kang mei chua kania akang na sa hle
Matilda chu tlan chuakin a him shama ma se a mai chu na sa takin a kang mana a kang cheveka kho eng po a hmungam talo chumi hnuwa tang chuan Matilda chu kho eng a chuak ngam talawa zana chi a chuak thin a mai chia thup nan porcelain mai kor var tak mai chu awa thina chuna a chuak ngam to lawa no pangpo a ina ankal to ngai lo chu wang chuan khomi te chuan an ring hlel zual sawa henu hi amak ngot mai zana chia chuaka a maya tuam reng bok sia tin a chanchin chu a hnung lama tangin an soi neu thina ni ama ero chu Matilda I chuan tuarna sa hle ma se aril ru chu ala tha em renga no pangte abula an om tam to lo na a habal thar te tan chuan loman ala pereng thin thawa ma se zana mi an mudre nuwa thimzinga chawati thei to a no pangte chuan an habal thar chu puan ne ma funin an kong khara an tar thina Matilda chu zanreya wa kwalin no pang ha intar na kong kabula chuan poisa tle ma da sak thina a thil ti tele a chanchin lungchhiatthlak takte an shatin an khomi ten an hlau po azia dewa khongai tu tam taka neya no pangte poin an lahmangai reng bok ma se September ni somni pathum kumsang khazaria somli pakhat alo her chwa chuan thilpui tak danga thleng le ta Matilda van doina chu akal tluang zel tlailama chuan no pang pahnih te hian an nu le pa te hne na tut fairy muturin kan kaldon kan ron hole watang tin in an chhuasana ma se khua alo tlaya an lo ho a hun to po chuan an ron ho thei da reng lawa an nu le pa te chu an mang angin an lungoi to lo ema an lung oi lo na chu Matilda chunga chuan an burbun ta vekani khomi te an pun khoma in chen darin an zong kwalta a ma se apoi bel chu pa ho tam jok chu tlai lama zu loin in rui to an ni hloma an ruya wang chuan an por hlom ema ai nga ma chuan ril ru fim po pulavin an pong tong thinrim vele ringota Matilda chunga chuan an thinrim ve em ringot mayani Colin O'Donnell thawin mi chen kha chuan mei cheran kenga shuile an manro ne rem chanang angkeng khomin thinrim takin Matilda chen na in lam chu an panta ani Matilda chuan patling thinrim hawina in laman ron pan ti asha chuan kongka akala dokan hnuaya biruin khongai takin min kalsan ra u engma ti swal ka nei lo ti in chap chungin angin loma ma se mi pui thinrim chuan an ngai thadu lo a kongka chu thlo chhia in a ina chang chuan kodlaya an hnuk chhuaka chutia an hnu chhuana lama chuan no pang ha ada khomna bur chu atlaki a ha chu atladar nuaya chu chuan mi pui thinrim na chu a chem al zual sawa Matilda chu thinglian tak lama chuan hnukin a mai hup chung chuan a chap hlopa mi pahnih chuan thinga shuin an phuar hloma a mai chu theilavin ala hup changa ka mai hi en su min en su ti na chapa a thei topin a ban le thlatum tu te chu alo beivea a topa chuan a kut chu an lak thak sak theya a mai to amna atla a shui phuar betin a ngonga shui chuan an hlinga thinga chuan an khai kangta ani Matilda chu alung chhiain aril ru ana ema khati khopa alo mangai thin le alo du sak thin ten chu tiang thil achunga an ti chu oi harsa atia a she thiam theilo khomi te phatsan na awang chuan a thinarima a thi ma chuan na setakin an chhia chu a cham chuak ta ani kalaka chang hian thatna bakin mungai lawa ka thatna chu nun ron na in min ru leta tuna chuan phubalak let ka tum toang ka mela min ena piang chu phubalak nan ka mangang cheu ti in aw chuak chiama a o a chuan thinrim na ba kari chuak lo aril runa chu anna sa hle ani reilote nuwa Matilda Dixon chu athita a mi puite chu an thohuaya thil thatak ti nia anin ngai ma se chutia Matilda I thinga an khai kan
thlia wanga inthen phelop lop an en ring lai chuan an zon ber no pang pahnih te chu mipui zinga chuan an ron lang hlola an ho tu ber chu ameng zau ko ka Matilda chu avapot thlawata ma se atlai to Matilda Dixon chu athi to a khomipui zong chu Matilda that tu anita an thil ti swal chu siam that thei ani to lawa apoi tur ang chu apoi zau to Matilda chu phumania an thuruk po an phum tel ngal ni nan ngai Matilda chu accident awanga thi anga puana nia an khothan moala chuan a hming chin chiana po omlem lavin an phum ta ani khomite chuan Matilda chunga thil thengkha an zeb tlata an fa te hne na po thudik chu an shil ngai lo kumsangkha zariat somruk pakhata chuan khomite chuan an khozau nan khothan moal hlui chu an sona Matilda ruang po chu son turania mase ataksa chu an muto reng lawa athana jang chuan abo dai tun thleng hian mu ani talawa abo hlenta ani kumsangkha zakwa somnga pakhata chuan Matilda shat reng na lungphun chu ruk pawania alungphun na mun chu an swa sambok chumi hnu re lote a chuan tleirol then khat chu chin shat lavin an bawa khomite chuan Matilda lungphun ti chetu te kha anni antia tleirol le no pang omchadu lo tak te chu an bo fo china chen khatin Matilda tha an mo pu lain chen khat thung chuan an ma ni thuwa tlan bo mai an ni thu an soi chin heng no pang bo chin te hi rubo chin tu le that chin tu an oman ringa chung vela chang chuan tut feri chanchin hlui chu an ron thar tho le a police te poin an chui china atam zok chu mani du thuwa tlan bo anga zia lu an ni a ma se an mule to ngai lo chumi hnu chuan tut feri chanchin lungchhiatthlak tak chu chanchin hlo om le rapthlak tak angin athang chhun zom ta ani an soi dan chuan Matilda tharau chuan no pang ha hnung beratlak zana aron to china heta hian tu poin an lo mu ani chuan phuba lain athachin ma se adam laya achak lo na ang bok khan athi nuwa po eng chu ala hlau renga thimzinga emo mun thim laya chau atha hi ache theya chu wangin zanre taka chau ache chuak chin anuwa Matilda sha rengna lungphun thar chu da ania lungphun thar anda hnu chuan Matilda tut feri chanchin po chu are ve maka soizuya om to lem lo tuna chuan port ferry chu Matilda Dixon tut feri chanchin lungchhiatthlak le thina rapthlak tak ngai ven mi te tan tourist mun alo ni ta a mitam tak chu he khwa hian Matilda chanchin shia chian an cha kawang chawin an kal thin tikha chuan achiang le kwar maya tut feri hi no pang hatlalom tura ron kala thil pek da chin ani tak lawa a chanchin dik tak chu mi thatak khomite phatsan na awanga thina rapthlak tak tok tu tuna po phuba la tura lawa kwal thin ani he chanchin hi ngai no mi ti zong te alo ni hlo chuan Darkness Falls film kha enve chin ula a chanchin dik taka changa la kania a hlau om hle bokani ole tunchuma tan chuan khati zong kha anile ri phota milongai thak saka wangin kalom ema ka video te ingai na zong ani chuan khongai takin he channel hi minlo subscribe sak vela ti chuan video lo chang le zel tur te po minlo ai chan sak zel don nia